Zalen nalam tluang chen som pakuana ziak tu RVL remruat fela pasal tha kol ruma chuan an mi man pa chuan en wangin khoi khuang ai ni chu chun soi ma sate tin an zo ta an mi man pa la chu ange ngal mai chan tu mom poina om reng lo maya noilam chu bi ranin kap ruma chuan kan pasal tha zo na khai chang don lovem ni lulul te chuamo ti dan ka thiamalom tia a chem pui chu phorin a ke jung puya chuan chem fongin an chung hek maya a te ring kher mai han talwak tu la in an phur nget na samai sia anati chu a chala than fi ma bol truck thei hialani pasal tha ka ruma chuan thatakin kan zo na hi chang thei tong chumo I chang du lo ni chuan a le lampo ka kan chu per vekang tinan tol hat sana chuta kol ruma chuan an kuaida orin ka zo na chu alapa ngai rengani tia en kalin chu pa na ti chu then chaka chuta tham deuh tuak hian pasal tha kol ruma zo na chu a chang ta tuna chuan ka zo nai chang ta boka lo la thi reng suang che zo na tam takala nei nia tin tlangwal ho zanre bol sa kil tur chuan akal santa valupa khara ruang po zong tui ho buk sak chunga chuan an zala dalung pasal thale valupa te point chon ei chak lo ni che kang chu tram hnem chu an bar ve rama zanre bar kham chuan valupa khara ruang kalpui zel dan tur chu soin arawan rela atopa chuan azan la kholma zual ko in tir mai chu tha ti tlangin kholam panin tlangwal pahni chu an tir donani adang zong chuan an thei angin hlang te lo boi puyanga kol ruma te po ani turang ani zo ta boka zanria te chu han bar te in ma se ei haran ti deuh nge ni tram hnem velan bar nu chuan an tho ta sanga chuta kol ruma chuan kholam pan tur tlangwal te hena chuan lalte hena thil thlen dan engkim in hril don nia keini po zan thil mani se kalpui thei turak anin pei huna muang changin kholam kan ron panang anti chuan tlangwal pani kholam pan turan tirte po anin siam ta soka relo te a chuan kholam panin an liam ta voka tlangwal zul ko turan liam hnu chuan pasal tha kol ruma te po lang pu tur chuan an chezui ve ta zatona te po zanlama har sana em to lovin kol en rualin an thova tual puilal fa pa chuan abuan chak nena tian bu kilo ngak mai don em ni bu ngak om lova chua san vek chu thalawange I theiang angin elo rel mai ta che anti chuan tual pui buan chak po chuan ni tu ke a buglam churan ngai tu reng su ati ve ta ka chuan zatona le tual puilal fa pa chu si pakhat zoka kalin sang berele tual pui pasal tha chu zatona te kal lo nalama an kal ve thunga si kiang vel chuan en kualin sanu po lo om nual mai an be se le rin ruk ang ngein sajuk nu po mu tura lo oma anu la chu la tharpian mai sinen thunna rem chang te chu anan en kuala salo chuam ma chuan thun munan rem felta sang berate po sajuk le sadang nu zatona te muang bok kha an muvea anni po reilo te a chuan thu felin alandana sajukiana tlo kwal hle ni na langa khoilama nge chuadon tila hriata nilo zatona te om nalama chuan sate ngal rual le sakhi vel chu aron lang phawa an chan na mun chu rem boka sa pon lang chiangin salo chuak po kan rem thin khop mai sajuk po alo chuang en be seya ma se atu khat nai ro chuan an be se angani lo ni tlang san fe nu chuan si tlan te po chu an trin zota pasal tha zatona te thian dun po san trin zota ka chuan buglam pan chuan let lein lalfa pa chuan alo chuak ka be se in karing khania ma se alo chuak ta silo kan thian te engemon anang le anti wang chuan zatona chuan anni lam chu awan nei zo kan tang mai thesin
tina lo chang maya buk an thlen chuan pasal tha sang bera te po an silai lo tung fel ve chia in sang bera chuan kha lalfa pa in lo kir ta mo ke ni po kan silai kan tung fel ve chia ni kudruak in lo kir ve thowa atum khat na nia hun kan langa lom le cho te in bar phot maila kan wak chu le don nia kan tong fu mai theisin a lo ti bora lalfa pa po chuan nie ani ma sabera ni boka enge ni vei kan van nei ni chu lo her chuak mang lo ti in vaibel chan beng mal mala an than te da in vaibel ten zu zo ta boka tuk chuan chun siam tamol mola tuk chuan ai kham chuan ala ma deu boka si chan ma wa chu mai tumin anin pu chua ka zatona po an buk sakna tanga khochaklam hoi chuan in pu chuakin ngokara chuan kal thau thawa aru kalo bi reng tu na mani ti hrele klo chuan asan humuang ang te chu abi kwal pa boka chuti lai chuan partin chingi chuan uluk zet mai hian alo thira in lan chakin hanin kompo cha khop mai atet lai tanga anu thang pui lo en kol pui tu mal som na tam takalo hlan to ni boka hun rem chang in lan nge tum chuan a nga ka eng tika tak ngak chuwa kang mo lasilal nu chong tin le ri fanu duat lasi ho zi nga po ani ang reng mel thale pian zei nui moi boxi hi anom lawange anti thin lal nu nge fanu hi mel thazok tian soi partin ching lo lan huna hian pasal tha thin phut zek po nei lawan ti hi azuna hian a uai mai ngem an panin kara hian engelo thleng zel don ti chu hunin a hril tura ngayang pasal tha zatona chu ngothing chura rual kara chuan zuklang mai hian a kal thau thawa sanhu han chui tlak em chu a mu mai ri lo mual engemaw zat a vet liam ta chuti anga malam pana kal zel lai chuan mun zol mun nuam deuh lai hian a chuang chuaka an hoi kwal vel chu an ram chunga chuti anga mun chu a ngai a hrelo chulai mun la chu pangpar chi sang hi alo par vula pasal tha meu point moi ti ve hle ni turani makti mel zet hian a thlir kwal dawa chulai mun makti dawa en ko lai chuan a hnung lama tang hian khu khar thoma hriat awangin silai nen chuan in her ngala a thil mu chu makatin mit khap na chang po hrelo chuan a en tlok mai mu na nei to chuan in hretlat mai le ngala an ngai tu thina a ngai tu chuang zo si lo chuti a ngai tu na buai naka om lai chuan ami mu chu ron nui varin pasal tha min mu chu makivan ti om em I cheng rang te ka da niam lamole I tan hla om kani lo sin ati ta ka chuan zatona po har zokin asilai ken chu ada thlata partin chingi chuan makivati melve in thladul te thilpoi mo tak hril du cheka ne wangin I hnena karonin lan tok mai ni tinan nui vara a var nal zet mai te chu moin anui moi dan chu soifia thiam rual anilo zatona chuan chu tiang rampil rila le ngal mei chemel thale pian thiam zet mayan mu chu makatin alaka deu ho maya partin ching bok chuan pasal tha helai hen thulo kang miang mong chang thei po kan nilawani tin a ming chuan an ko le ngala chuta abana vuanin an pi lama chuan kalpuita zatona po chuan han tale mo tran lo kho tum na po nei chuang lo partin ching kai na lama chuan kal ve top maya anila chuan pasal tha heta hen thun mun rem teang tin thun mun chuan rema makti mel deuh khan min an reng lo te ati le ta ka chuan zatona chuan lu chuan thing mutin nula thilom dan hi kawan hra thiam te nuai lo ve nang mai nem ni helai ramri la le ngal mai chiama ni chawatei chu a him do nem ni tinan zota partin ching chuan nia pasal tha
tuna chuan thil leng kim ka hrilh thei ri lo chea hun kan nei lo ani hun thol kan la nei tura ngai la ka hming chu partin ching ni tin a chan chin tlang pui chu a soita pasal tha tuna hian kholamin pan watangai tunain juk chal ve lai mek hi chuta chuan a om phim khur takin cheng che ama hi chal ve to a phim khur te mai nia he juk chal hi ika huna chuan zan khan bak riak lawang cheu tuna kal toro khuat lai tak tak ma hian tian nor sek ta ka chuan akal to nalama chuan a let le ta dinglama chuan in herin partin chingena kalsan nu chuan aril ruwa thil dang reng om theilo khatiang reng anula mel tha nui moi box si kha anom thei ngai donem ni atiril ru nau nawa chutiai ngai tu rau chung chuan partin chingin zukchal omna tia soilam chu apan thau thawa thing tang clear ribak a hria rual chuan akiang thing lian tak phena chuan atlum ngala han thoham hamin zoi muangin thom lo chuan alam chu an bia zukchal ki moile chal zet mai muta zukchal hi aloka ve nual to ma se chu tiang renga ki moile nal chu ala mungai lo ka nan chuan a hladeu sia thom chu hlau tak chungin a hnai le ta hreta zukchal po ama ve tu om ti hrelovin thlamuan hmel zet chuan ala teirak rak mai zatona po tuna chuan a duhna hmun taka thleng to asilai chu zukchal lam hoi chuan an lek koin chulai ngo khok rum khop chuan an met puak ta le zukchal po zuang zokin le thlen rual chuan hantlan zui le chutum viau ma se ati hlei thelo reilo te a chuan a op orupa a hreiba ta tak zatona chuan a ka wangin a tho chu pui theilo ani a che da nai ro chuan ala thilo tia chianga zatona point asilai zen chuan so le malin asa zukka nalam chu apan chata zukchal omna thlen chuan chu zukchal chuan chau mel zet hian alo ena zatonan zukchalan bel chiang chu ka non ngai lo ti hriain an ngak dewa reilo te a zukchal po chu ching diarin azalta athi nuwa chuan an bel chiang lea chuta azukchal ka lu chu rapin sazuk hlado ngei mai chu an cham wanga asilai me puan nu reilo te a chuan a chak deuh lo ka tang hian a thian te chu aron kuk raya zatona point a thian te kuk thoma hriat rual chuan lo chon vatin a vai bel a chuakin a lo ngak ta reilo te a thian te poron thlengin a zukchal ka chu a lian an tin a ki hreu moi zet mai te chu an chul maya zatona chuan muang chang man kan ni lo en lai bu kan thlen man angai ati taka chuan zukchal sa chan tur chuan anin siam mola saboi pui thangan ni boka zukchal pakhat chu rei boi pui lo chuan an chan zo thoya an chan zo chuan vai bel beng khathan zuin sa chu buglam pan chuan an thiara kola niliam rol vel chuan an sa po bukan thlen kim mana erele sare polo omin tu main phut bik om lo chuan an che sanga an ma ti turamang ang ten ti zo chuan lenglen ar khuan hun vel ani towa sare vil pain zanria pon rel felta zanre kham vaibel zuk cholan nei chuan an kalzel dan tur te chu an soi hova zatona chuan engponi se tuna kan sa po hi kan du tok viu narin oma kolampan mai hi athalo mole anti chuan midang po chuan tha ti tlangin atuka kholampana ho mai tur chuan anin ti felta khualowar chuan ma taka thovin ayan relzui sapa lalfapa berpoin lalfapa kanie tibik lavin ramlama zong lalfapa nom love tina cheve zunga ei relan peita ka chuan sang bera chuan chuama hi kan hadam na tur chu ni tuk chuan kan bar mai donem ni anti chuan tha ti tlangin tuk chuan ei tur chuan anin buat saita heti lai hian darlung khuwa chuan
valupa khara te chin chuan kho chung chu fan chuak vek toin lalbura chuan kangoi mai don lo karam chunga nge kami te thi sen an lon chua kalunga dam theilo ani ha aya ha kan ti ngayang tin ha chang chu thial rap maya upa ho po chuan engma soi ve lem lo ma se an mela chuan an thin rim hle tia hriata zong tui khuwa hian eng tiang takin dalung valu pathi na hi tuar zuang mo zol ko an hu rual chuan dalung valte po an valu parwang zon turin an liam sunga pasal tha zato na te po tuk thulai khamani chuan an sarep te phurin an liam zui ta vo ka kong an kallai chuan engin nge mol ti por hrechi alo hian an kalpur mai ni van lai zol meu chuan anin pal thui to hle rengani korte mun raman thlen chuan an phur te ngatin zo tui thiang kak mai chu anan do ta an ha te chu dam songin an hre hialani chafun te chu thetin chon bara chon fa kham chuan lungpui rem chang lai a thuin vai bel te chu anan pak le te a chumin hu chuan muang marin kholam chun pan le ta tui bur huam da velan kal le nu chuan zatona beng fing zet mai chuan an lampana thom ron hnai zel chu hriain a thian te chu ding turin a tia thoman ngai thla chiang chu mihring thom nge ni ti hriain an ram chung ani bok nen aral chu an ni lo tura ngaya an thom hriat na lampan chuan muang changin an kal le ta aman ruat te chu man mai thei turin a keng thunga thom poron hnai zelin anin mu thei ta sang bera chuan oho khu matela ni reng chuan avaman mo thlak om ve eng thil nge thleng ta le an ti chuan khu mate point zatona te kiang chuan an thlengin an tho hal mai zatona te ho chuan en kualin zatona chuan khuma invaman mo ve buinen to kem ni tin thilom zia chuan zota chuta khuma chuan kho chung lama chuan buina kan tok lova tin valupa te chin chu an soidap dapa zatona te thian dunin an valupa chin an hriat meu chuan an hil du mai sang bera churon tong chuak le ma sain kan valupa nuk chatu te chu khoi khuamo tin an zot non le ngata khuma po chuan thata ka lo changin sang bera chu ameng sen ram to mai zong tui khua le tui teu loin ring ro kan valu pathi sen hi a thlonin luang don reng lo in khua in om zong kha ka hal dar vek don ani in wang khua kha lu tlak in a ding le to ngai lawang tin ral hlatak chu an thlir wanga zatona chuan engponi se ama theng bera khua kan lu ngai ni tia kal le mai tum lai chuan khuma chuan pasal tha khoi kan lo chok ang cheu kanin zang khai tlan chuan chak zokin kan kal thei don asin tia an phur te chu hlan thla sakin anin phur sem ta sanga ama ayan phur te lo zan ta ka chuan chak zokin an kal thei pha ta reilo te a chuan khualu tin an saphur te chu an inan ngat zoka valupa tein lam chu pan tlang ngalin an valupa ten an thlen chuan mi puyan lo tam to khop mai zatona te thian du nan hmu chuan an valupa ne na anin zui na sat zia hretu ten ni boka kong an lo kian sap mai zatona te po an valupa engma hreto lawa lo mu ba mai chuan enin an min meng chu nelom lo khop mai chuta zatona chuan ukhar ti turtam takan la nei sin le lo ngai tak ro i thi sen hi a thlonin a luang don hau lo ani tin valupa khara ruang dai chu an en wanga sang bera po alem chuang lo mi pan ni na lo langin an mi tui ro chu far khat po an seng lo thunga chuti line an mi mane ro chu lalin chunga lalle upa te mai ba ka pasal tha te chuan an thu thua lai maya tuna chuna tong du par to khop mai dalung ho chikhur hi an ram deblama om ni in
ko then khat te po hian an teng ve fo thina ma se buaina lian thamero chu achuak ngai lo thung zuang tuilal hi laldu am le huam hau na zet mai ania an ko thenom angam zong deuh te phei hi chu a thu hnuai da deuh vek towa pasal tha torot tak tak pathum nein chung zinga pakhat chu pasal tha ko ru mate tha tak khani tuna hian pahni an lauma heng ladam pahni te phei hi chuan mihring nun na hi lut na reng an nei lo an du zong an nei theina tura an kong dal tu te chu engmi pawni se dim na tel hau lo hian an hmatia mai thina mi hnung lama tanga ka la an tim ei lova an thenom ho po hian an ning thin khop mai ma se heng an pasal tha te hi an ngam ngang si lo an tuar tlok ringot mai ni heng awang te po hi ni ma na zong tuilal pa po hi apong thar ema da lung chi khur hi alo tha em kher bok nen alo it na rei to bok sia achapo na chuan khuam mu tir meu lawani da lung lal pa lal bura chuan kan zong tuilal phiang sen chuan miron nor ve ngam ta ni mo lo ngai ta ro se da lung hi tu tenge kan ni kan riat tirang kan valu pa hi han thla liam zetila chu kan ti nga lang tina tep chap maya tlangwal ho hna chuan an mi man pa chu khung thaturina tia khapa kha athi turani lo an ko kang lai amit ngeina hmuturani ati tlat ta ka chuan tlangwal ho po chuan an mi man pa chu kai chuakin an nor nok mai chuta lalbok chuan mi puite painan mitan lo len reng toin karinga kan lan har lutuk chuan makte po min tinge tin an ro rel chun zo ta boka valupa tein lampan tur chuan an thota sanga valupa khara ruangan phum nu chuan muang man nia in shelovin an vuizan la chuan lal ina aral relan tran ngala aralan an rel zet zong an nem zong atong thla reng anom lo lalpa lalbura chuan kan du dan chu chiang in ka hria eng tiga nge kan chuang an ti chuan upa ho chuan chu zong kan pasal tha le valupa te kuta hian om mai sela an lo ti chuan pasal tha ho zinga au pa pol tak pasal tha kol ruma chu an en ta thap maya pasal tha kol ruma point lo thathiamin a puan ven chuan siam thasat sata lalpa kadu dana chuan naktuk hi kan valu pathan nga ni nia atip hi in buat sainan mangila chumin nuwa chuan chuak mai la tha ka ti e thir chu alin lai den turan ti khamo alo ti char ta ka chuan than ti tlanga lalpa lalbura churan ding chuak lein ole tuna kan pasal tha soyang khan kanom tura ngaila tlangwal zong chu avekero chu arem lowang tlangwal chuak tu lo thiar felpo kan valupa le pasal tha te kuta ommai ro se ati le ta ka chuan valupa le pasal tha te chuan lal le upa te chu an trin santa zong tui khuwa panan tumni alo her chu ta ka chuan mi pui te point an tlangwal aram mua chuak tur te chu thla nge tumin lal tual chun moi thup maya lal le upa te point leika churon moin mi pui rimur murpo an ngoi duaka chuta lalbura chuan mi pui chun en kualin kan ti tur soino na ngai to lovin ka hria fim khur taka che turin ka du chewani tu ma nun chan turin ka du lo cheu ne nain chang nge don nia tia du sakna hlanin mi pui te nen chuan an vai liam ta ral ramakal tur tlangwal te point dam takin khuwa kanon loi lenge tin antum ram lampan chuan an kalta heng valrual te hi pasal tha biak zola le valupa khum zawa ten an hova zatona te thian dun po tuna chuan an rin tlak zia an hre chiang to boka tlangwal ho chuan an ho tu en vek toni pasal tha kol ru mai ro chu lalin nangjong khualo ngak ro ati wangin khongak tlangwal ho chu alo kai hruai thunga pasal tha le valupa ten andu zong an than chua ten ni boka kong laka ngai chan ngai le nu muang tu am talo chu
nitlatur kola sen meu chuan anin palthui to khop mai pasal thale valu paten nikhat kalna tan chuan to ke anti ta ka chuan mun rem lai in hatin riak tur chuan anin siam ta sanga antum ram chu an la hlat deuh boka thom dim chiam po ngai lo turan ngaya kalpain zanria me tur kongkam mi ten ban zeu bok nen a ran pa chom he zon em ngai lovin an sare pai ten en chuan zanria chun buat saya khum zawa chuan zatona ta thian dun hena chuan hei kanin dai khat viau maya silai me pu theilai hian chom he tur zongin va chuak teu na nem ringot zongin cholematical falu lovania aralan hai zongin silai me pu khangam to don si lova tin zatona ta thian dun chu a tir tange ngea ani pani po chu ngokara han pilwang wangin khothim rual vel chuan an lo let velea valu paina be seru kang ngein zatona chuan saki chal zet mairon hona sangbera po chuan apatui mam nal zet mai hiron hon bokin valu pa chuan khoinge achek te ka siam tengu asai ro chu me dang om tho boka tihian rep turin kan buat saenga tin phur zet chuan tlangwal ho nen an che sanga valu pa le pasal tha te lo chet ve tum chu tlangwal ho chuan lo nek son zelin kalte chet nei dal mai ni tin an chet ve man ma chuan an nek son zung mai sia pasal tha le valu pa te po chuan ani takalom le tin vaibel te phorin thun munan rem ta zatona le sang bera chet ve tum la chu a chu hain tum to a hmuna chet ve zel zong lo tum lo mai teu anti tlata wangin valu pa le pasal tha te chuan an lo awa nia ron thu ve mai teu kha an chet nain di mai ni an lo ti chuan an ni pahni po an lo ti chuan an ni pahni po in thlashung ru tak chung chuan valu pa te bula chuan an va thu ve a sakipum ni chu ren chan lo asa chu repin mauthea achek chun chum so bora zanrian ei fela anin seng fel meu chuan lenglen ar khuan hunani der towa an zanria bar chuan puartlang bokani meipui che chu then khatin amazong a in then khat chuan an hnung puaka araldo tura chuak ti por hriat lo hian eng to nei lo fashan hian anti ti mama tlai chele tuk chulani lo an valu pa te chuan kong thui tak zo tur kan la nei boxia kan taksa hi aral kan bo tak main a chaw cheman mai nge tin mudzain relta tuna chuan kara zan ni lai boina le harsana to lovin hunan mangtoa zan khat ba ri ngai to lo turan ngaya an chua tirngot ai chuan thom pon dim ta deu an run tur khuate hian an lo hrelo kani vai chuan an tana poi theidona chu wangin khaw phar thoven ngot chu hun lo ti tu ma hril ran an ngai lo chuta pasal tha biak zola chuan chin bi masak hi thaw mange hei an pasal tha le tlangwal te lu kan la ka tang point zan li vel liam toa ama khaning chen nge hunan man to kan hrelowa an pasal tha le tlangwal te chin bi tura che chuak te po hi anom thut theinia an ti chuan thil ni thei takani tin valu pa te chuan tu te nge kal se thang le tin ananin rona pasal tha biak zola chuan zatona te thian dun hi kalphot mai se avan thamai om em kan tlangwal ho zinga hian tunan threle tura ka ngai lova an ni thian dun tluki zong an la om meu lo chu ni ati le ta ka chuan tha ti tlangin zatona te thian dun chu an kouta an ni thian dunin pasal tha te kiang an thlen chuan pasal tha biak zola chuan an ko chan te chu alo hrila zatona te thian dun point uluk takalo ngai thain pasal tha biak zola chuan uluk taka chin bi turin ka du chewani naktuk nin van lai zola thlen huna buaina danga omlo ani chuan mun rem chang laia in mu kan tum don nia fim khur takin cheng cheu tia cha le hnu chuan zatona te thian dun po
bu ka tang chuan an chuak ta zong tui kholam pan chuan kalpar parin an ti tur an chiang boka kalkonga ponin bemeu lova zante lo rei ta ka chuan ching mi lova kal zelin an tak sai na tor lutukan hlau ve bok nen mong kung lian zet mai kak pui zol dur mai riak tur chuan an lon ta zan ria ture ro chuan fun sa wangin an rian a hmuna ei mai chu an tumani sang bera chuan lompa zan ria ten barila imu phot mai teng miang kol en ruala kal kan siam le theite ni chuan chofa khuna meu chuan kan thleng to main karing an ti char chuan zatona chuan nia kan thleng man mai tura chuan ngayang buai nei kan tok em lowanga tin zan ria turan chofun te chu an phelta an bar kham chuan vaibel zuk pan ti dun balin sangbera chuan he mong kung chu au pa ve to viawng a zar reng a buk thamai tin mong zar te chu an thlek kuala zatona chuan ara wang lai chuan savara tlan chan po nuam ngatang tite thoma kan ngai kha imu phot mai teng miang ati ta ka chuan sangbera point muila ni mailom tin mutur chuan anin siam rem sata reipon mun ma chuan sangbera chu an nar zui ti der maya zatona chuan sang ek le muthi chu van ol sam em tia ani po chuin siam rem sutin amu hil ve ta atuk var tiena chuan thovin zong tuilam chun pan le wanga choma tha zet an kal le hnu chuan zong tui kho thlir tlang chu an chuang chuak ta sangbera chuan lompa kholian tak ti tur chun ni lem lo ni hi a theiang angin chin han bila khwalwal anga in soin khuai lu roi mai teng ril te po tra mai do ne an ti chuan zatona po chuan ani khop mai tin maburan tui pai chu an khiat khola malam pan chuan kal lein kong laka ti boi tu nom lo bok nen kot chuo po rei lo te chuan an thlenga an thlan te chun hui pokin reading lo chuan kho chung lam chun pan ngala sangbera bok chuan lompa an pasal thalen tlangwal te chin hi an la hrelo ni nalang an khuai ralmuan mel khop mai han tibal balin ani don hi tin an kiang vel chu mu mai nei tum lo zet chuan an en kuala kho chung an lu chuan dai dawa in pakhata chuan loilun dila in chung lama tang chuan meiche pakhat thian lo chonin lu tur chuan atia ani pani po lut ngalin in chunga chuan nutar lam to pakhat le nuwalai deuh tak pakhat baka naupang meiche le mi pa hi an lo oma zatona te pani melan mu chuan an lo en duin alandana chuan an ngaina vak lo ti po chianga zatona chuan chu hrathiamin min hlau reng su kan la ka buaina siam lo tan chuan lo om kan ni lo ve tian nui su ta ka chuan anu walai de uzok chuan tlangwal te u khoilam kal tur nge moin ni le hei tuk cho huna pel or chau mai nia tin chin chuan zota sangbera chuan kapi khoi dang kal tum lo ve o len lai den chenin kan thian dun hian ran ngo te kanan zong ve donem ni tin kanan ar ko chu ve top mai chu nia alo ti chuara chu nu bok chuan ani tak chu mole ke hi thluai kania hei hi kanu ni hi chuan heng no pang te hi ka fa ten nia tinan ming te chu an soya sangbera po chuan an ming ten soi pa chuan pa ber hiram chuak to niang mo tin in chung te chu an en kuala pitluai chuan lo hala la hun lo boka ram lama thel lo zong ina wak chuak ta ni kha alo ti ve maya tuk thuan point la e om si lova han ti le in zatona chuan nia kol en rolling kan lo chuaka khothlir kanin pal thleng mai boxia e lo in karon tlang tangot mai ni
alo ti chuan thluai chuan hoi in ril po tram to don ani chu choi kan chuang lo ka nge cho thing ringot thi zong in kham lo deuh dona tin cho chum tur chuan a tho ngala zatona tela chuan angai lo ven ti du bik lova ngoi reng chuan thluai chevel chuan lo en ral rala zatona te panin tuk thuan an ei fel meu chuan ni polo in khai sang le to viau mai ti sang sang an volkara zatona chuan thiam takin an khochin te chu zota thluai po chuan an khochin tlang pui chu lo soin atong kama an ko pasal tha le tlangwal te che chua hi sheom poina lang lo zatona te thian dun point an ria du tlang pui chu an hretoin ngain reivak lawan ti le hnu chuan thluai hnena hei ni la tlang sang deuh boka khuai kan an chuan mai nge tin an chua san ta dain thlen ma chuan muang changa kalin khom dan vel po an hoi hera chuan chian an tum hle tia hriata ko chuan thlen chuan an thian te po tur chuan an kalna hnua an let le ta para khuwa tanga hladeuh fea chuan an thian te nen in tokin an thian te po an landana chin an lo ngai chang ve reng to ti chianga zatona te thian dun chuan an valupa le pasal tha te hnena chin an riat ang te chuan soin valupa le pasal tha te poin uluk tak chuan an lo ngai thla chutianga chin ten an soi zo chuan valupa chuan engtia kal zel chi nge niang le a khopum hian kan nuai top mai don nge nia lal in le zolbuk chau hi kan bitum ri don ati ta ka chuan an ngoi thapa an zinga pasal tha pakhat chuan kan pasal tha te soidana khan an tlangwal engamazat sairam chuana an chua thu kan hretawa chu baka mundanga engamazat an chuak bok tura ngaila khongha kan tamlo lai takni na rin om chu wang chuan zolbuk po hupa har salo tura ka ngaya kan valu pasoyang khan heng an pasal tha le tlangwal te che chua thu hi a khopum hian an hrevek lem lo ti la chianga baka nu naw le tan chak lo ralpo beive thelo tena an tor vengot hi atul lem lo ve chu wang chuan kan laka hriam lek te chunga lo chuan hriam hi ilek lo phot mai ngu zolbu ki kan thun hoya da tumila lal in kan kutam bokani chuan harsat na lian tham chu kan to lo tura ngai ngu zanlama che chho tumila thange alo ti ta ka chuan ai rot na thazok chu om lem lo bok nen an thu chu an bil felta zatona te thian du nero kho chungan lu le chu alangai sia zanlama in mukhom le tur chuan aro ten an rela chumi hnu chuan an kalta an ni thian dun chuan therlo engamotal hon turom lo mo tin an kalna hnu pen sanin ngo chung ril deuh lam chu an pana sang bera chuan khoinge khuakan chuan ange ram chin la kan thasi lova tong pong wa ngot mai zong kanin pal chau mai tin an ma thing lian le sang zet mai chuan alon ta alo chu le hnu chuan marlam dewa son khamrang in phar duai mai ka hmuwa satharanom ka ring tlat mai iwakal teang tin ma chu hruaya zatona chuan pasal thain kalange ti na chuan kan kalmayang chu lo tin sang bera hnunga chuan a kal nui vur maya sang bera la chuan awan tu lo tak em kam thlon hi che fo lo te tin a hma per te chu kalnom zok nanan vai thota ole tuntum thena tan chuan khati chin khalo ni phot sela kan ti dan thin pa nga in naktuk zan chu kan cholanga amairo chu Sunday bonus ngai nom lutuk tak mai kan da don nia